Naupan te ani lai atang to in growth hormone deficiency hi anei to a ni tin a injection anga ya ma se heti chung hian football hi angai na em thei api hian akha to kin Messi chu in khel turin a hruai thina kumngami ani chuan a thian te zonga ate ber ni in ma se hi hian football khel atumna ati bo phalo ani nika chu football khelen turin an kala ma se player pakhat chuan tho haya ahuna in khel turin a thleng ve man lo Messi chu en2 te thutna chuan through in api hne na chuan khel ve adila api chuan an team coach hne na chuan thrilin an coach chuan Messi chu a ena arin ain alo te a rei a khel thei po a ring lo ma se du thlan tur an nei si lova Messi chu anin khel don haya chuan jersey kor chu pe in hi Messi in khelna masaber ani in khel chuan tranta a Messi chu tero te ni ma se a alien tak te laga po chuan alo doi bi khau lova bola chan to chuan lelam pol defender ho po olsam takin apal tlang maya goal score thei zel ani ain tu ho chuan makti takin an ena achak nuwa an coach pe chuan Messi pi hne na training turin local zero se ti in a hril nge api chuan Messi chu a fui phur thina training zia turle midang tam tak aya footballer tra ani tu thu te a hril thina Messi chuan football chu anuam ti zong tak ani boka unol nei rem chana piangin kotlaya te ama in ball a pe thina game pang an khel don chuan a alien te chuan dew so dewa tong khum thinin ate big ema bang chuan khelo turle a in tina da hlawm thu chu nui chungin an hril thina ma se anin khela piangin an thu soi adik lo zia alang chuak thrin atopa an chakle nge zelani voi kha chu game poimo tak khel tur an ni lain restroom an chol hadamna chuan an local nan pala ring taka avin tran puitu au ngal ma se tu manan sang theihlowa in khelan tran don haya tukvera tronga lon kai theihramin anin khelna tur lam chu tlan chungin apan phei ngala awa thlen meu chuan minute som ni vel ba ka om to lo lelam pol chuan in voi ni an pet goal to a ma se a team te chuan goal an la khung ve theihloh rang zetin an coach chuan Messi chu alu tir ngala alu vele game chu a in thlang ngal zung mai minute som ni chung lakin 2-0 a an chaklo na tang po in an team chu a chan him thei tlat atopa chuan an chakle tange a lomana bicycle an dong treu ani ma se in khel thiam vewe tilo a chuan video game lam hi a thiam thei mi alo thunga video games an khel hian an thian za ho kal khomin an jersey tur an thlang kola heta hian Messi chuan Barcelona number 10 kor chu atlanga ma se hun lai chuan he Barcelona number 10 kor hi ama ti moi tu ani ang ti angai tu phalo nge yang tu han bel lek taila eng hun lai hian Messi le Antonella hi in kom training anin ngai na chho vio boka an play role chho atanga rinom chi ve ta chu anin nei nge ni moi thlak ta ber chu Messi hian growth hormone deficiency ani ngai ti kumsom ani hian doctor ten an ti chiang ta a ahun bi zela injection nei zat angai ani ma si an chung kwan har sa ve sia voi khat jackson man po ato si a rei tak an ti thei hanin ringlo ma si a chung te chuan thei top an chua tur thu chu doctor hne na an trila kumsom ani atang hian ama in a injection thei to a injection na anat thu voi khat ma zoi chu ngai lo a chan chu a chung te an hlau thon adu lo wangani tlem chuan a thang chho ve zela ma se van doi nei na tlang bole ta Messi pa chuan a na chu chana Messi treatment lak po chu a chori angai ta apa chuan an khelna lama te lo fui phur training le lama thei top chu a treatment alak le theinan club ran atangin Messi invest tur a jong kol ta a ma se Argentina coach rang chuan Naupan dam thalo thang thalei theihloh laga chuan an invest tu lo thung Messi suang to na footballer thra tak ni chu treatment te lo chuan
thil theihloh tluk ani tranta apa chu hun sang kalkualin ma se Messi chu an lo nol zel to mai si a ma se voi khat chu Spain lam ne na Messi in khelai video chu apa chuan a thon le a engkim in trana tur chu Barcelona club atangin a in trana ni Messi in khelai video chu an ennu chuan an sport director chuan rang chat chuan Messi pa chu a call ngala restaurant pakhata chuan lekha a intiamin Barcelona chuan Messi treatment chu pek an intiam thu le an club a khel tu thu chu an titluta a contract chu an sign felta kumsom pathum mi lek ani in Messi chu professional footballer ani thei der mai ma se a teammate te chuan a tet bi ka wangin a kha tokin fiam thu thonan an hmang zeu train ma se heng an thu soi tu po hi hunaliama zoi in ngaya anei theita Argentina Sport Authorities te po in Messi in khelai hi monom tin rang takin Messi pa chuan call ve ngala dinar te puin Argentina tana khel turin an som ta a Messi po chuan an ram tana khel chu soiboi mi lovin lom takin apom ngal mai boka atan chuan an national team jersey hak chu choi moina pakhatani Argentina a khel lo lai hian Barcelona a khel le thin boka kumsom paruk ani mel chuan world class player khawvel player tak nen chuan an khel hota a eti laya Ronaldinho loin lan hian thil tam tak a thla kani Messi chu angai sak em awangin teenager leklani ma se ain khelve thei pha thrina Barcelona tana goal khung mazak ber hi Ronaldinho assist wangani Messi chu lom emin akut aphara Ronaldinho chuan Messi chu alom nan apo hialani kum aliama Ronaldinho hian sumlama harsana lian tak tokin Messi hi apui tu masaber ani nge e hian anin trian thajia atar lang theang Barcelona a hian kumsom ni chatlai hun mangin match jasari samsari pariat lai khel manin goal po voi jeruk samsari ni a score manani apet goal apiangin Messi hian van lam akok thrina api kumsang ka jiko somko pareta thita hriat rengna na ati ani anti Messi hian Barcelona hi league titles pali Copa del Rey titles pasari Spanish Super Cup pariat Club World Cup pathum le UEFA Super Cup pathum te baga Ballon d'Or Award pariat lai ta chu ape chuaka chu baga FIFA Best Player Award paruk European Golden Shoes paruk te alo chuak bogani ahun lai chon Messi hi chu football king ti mai tur khopa thiam na nei ani a ma se heng zong ape chua to nu po hian alung khamber chu Argentina tana FIFA World Cup champion ani ma se hlawhtlin na achang lei theilawa kumsang ni paruk le kumsang ni soma an team ne ani a kumsang ni som pali ni a Brazilian World Cup an thlen trumani tun truma hi chuan kan champion ngei to ang ti in an thei to ban chua final an thleng nge final an khela mini som ko apel no pain tu main goal an lakhung theilawa ban doi thlak devin minute za som pathum na extra time an khela godje chuan goal khungin Germany lam an chak vele ta ni Messi chuan lungai mel takin World Cup trophy chu a thlir wanga kumsang ni som pariat World Cup chu Russia in an thlen vele Messi le apol te point an thei to ban chole ta emitruma po hian Argentina hi France laka 3-4 achak lovin Messi hian trophy hi nei ngei tumin ala thlir wangani alung khamber chu World Cup champion ngai mai kha ani tichon kumsang ni som ni pani FIFA World Cup Qatar in an thlen truma Messi hian chakna no moi chu a choi theita a kumsom thum porok nuwa Argentina chuan World Cup khawvel so ro puibera an champion le ta ani